Awle, tunah chuan a pa leh a fapa kan lo lan leng a, pa fa lan hun, pa fa day kan lo hmang leh dawn a ni. Hei a inbual kham, a inbual kham a, ih kan han inpawm a zingah te hian chuta tun chu Pathian khawngaihna zarah a lian in hei lan leh la chaw ente hei pa fa aw tawng te a hria nau hi ka awm a keimah ka experience a rei tual tual a eng nge niang nau awm te hi nuam ka ti ta tual tual mai upat lamah kan nei a chang hi chuanin min han chei buai tak tak han awm tak tak hi chu kawng te lo kham a lo hahthlak a an lo ninhlei ve tawh an lo vak a englai pawh hianin zing thaw hlim an zan mut hma thleng hi chu ah min han chei ve tak tak e a ni na tumah han la inlak chhuak tur dang a awm chuang lo va mahse rei tual tual a zan kan han mu hahdam takin Pathian zara tukah Ah kan han tho leh a, hlim tak mai a fate kan han kuah leh hi man hla ka ti ta tual tual a ni keimah. Bible school hi kum sawm ka zirtir a, mi fate ti tawh mai ang, an graduate thleng in ka zirtir a. Border hi Thal border, English border hi kum thum li ka hawng a, Kum khatna mi 150, kum hnihna mi 200, kum thumna 250 tiang khanin thal khat chhung zel kha Bible School chawlhah hian ka hawng thin a. TTC te thutak Bible School te Baptist Bible School te ka hawh a. Thal khat chhungin chu naupang 200 chuang 300 deuh thaw kha thal tin kha ka enkawl a nia. English speaking border ka hawng kha. Aaa, kan ngaihtuah mi fate mah chutiang atan chuan hun ka pe nia tihna ka nena kan ngaihtuah phei chuan maw ka nau awm hi ka phurin nuam hi ka ti tia tia hah hi hah angin ka ngai lo va, kawng han kham chang te chu awm lo thei lo a, hetiang liang luang tawh te hi chu an tam bul khat pawh hi enkawl a ngai a nia, aaa chungte ka ngaihtuah chuan. Pathian khawngaihna leh nihlawh intihna te man hla tihna hian ka khat a, nuam ka ti rei lo te han tlansan pawh hi ka ngai thin a, ah ka bazar chhung lek pawh hianin ah ka ngai thin a chang hi chuanin mi hian min han awm chhawk tak se kan han eng emaw hah chang hi chuan tihna rilru awm ve mahse rei tak Darkar chanve vel a hranga an lo awmpui phei chuanin darkar chanve pawh hi a rial hman lo. Ka la zung zung tho tho, a hma zawng zawng pawh khan ni vek. A tet te atanga a bu chip lai atanga tah belh hun lai atanga thutthleng awna zan tin ka thutpui ka pawm a, ka awm a. Thla thum chhung kha chu zantin khel lovin Thlasik khaw vawt lai tak November, December, January, February vel kha kan han in ti nia. Thenawm khaw vengin kan veng zai thiam, kan veng si van sang han tih hun lai kha a nia. Thlasik Aizawl thlasik khaw vawt pawh thlan thla bat bat khawpin chuan mi hian min han awm chhawk tak na keiman ka lak a ka pawm loh chuan a hahdam thei lo ka tia ka lak ka laksak tho tho thin. Ah eng nge niang min han chhawk zawng kha ni min han chhawk chu min han chhawk viau tho nan chutiang chuanin keimah loh hi chuan tumah hi ka ring lo e tih tur khawp te hian kan han in ah fapa inti nei ve em em a nih chu man hla hi ka tia ah zana han mu tui takin tunlai phei chu kan han mu hi ani pawh ni se Jason-a pawh hi a thang harh. Ah tunlai zan hnih thum vel chu zan hnute pawh lam loin a mut tluan parh parh mai a keini pawh kan lo mu thei a ah dam takin Pathian zarah kan tho a chuanin nileng te hian ka han awi leh a chungte ka ngaihtuah chuan man hla hi a rei tual tual a ka ti tual tual keimah hian tunah phei chuan hei a duh tawkin ih a kal ih kan kai theih tawh leh nghal a nakinah phei chuanin e kuah dawn pawh a koh ngawn ngawn a ngaih hun lai te kha la rawn thleng ang a Pathian zarah Pathian khawngaih in kan han inpawm kuk. Kawr kan inpawm tut tut te hi kan la ngai dawn asin. Lo ka lo ka lo ka lo puang che tih pawh ila pawk ka duh lo pawm ka duh lo keimah ka kal ve dawn tih hun te kha ah hei a thleng deuh thaw mai tawh a nia. Tun phei chuan bual kham a ka pawm thei mai mai a mut a hun tawh nen chutiang chuanin Ka ngaihtuah let vang vang hian man hla hi ka ti em em, chu chu Pathian khawngaihna a ni. Aw nia kan kan chhuk ang hei chhuk a ngen tawh tlat.